tun tuma chuan WhatsApp group voice chat message off dan kan lo soi zoi don ani group a voice chat an ona kan phone chung lama hei hetiang message min ron invite na message sang hi aron lu zuk zuk thin ani group voice chat message hi group voice chat join ve ngai lem lo tan chuanin ani nam lama te akal ve thaya chu wang chuanin a off du tan off dan kan lo sei don ani ama sabera chuan phone settings a kan lu don ani phone settings a hian kan lu tanga ti chuan kan tuai chawanga helai apps a hian kan lu don ani ti chuan helai manage apps ti a hian kan lut lenga manage apps a hian ti chuan helai a hian kan apps ho aron lang thlanga inlo me ka main load zawa ti chuan helai apps ho a hian WhatsApp apps kan zong don ani WhatsApp apps kan zong chho char charanga WhatsApp apps kan zong don ani WhatsApp helai hi WhatsApp apps lo ta WhatsApp a hian kan lu tang ti chuan kan tuai chho hlekanga helai notifications ti a hian kan lut le don ani ti chuan helai floating notifications ti hi kan off don ani floating notifications hi group voice chat message kan off na tur ber lai chu ani tani hei hi kan off anga helai toggle pol hi dikhan kan nor tol phenga ti hian kan lo off tani hati khati zong kha ani maya helai anuai voice chat notifications atang po hianin floating notifications hi off thei thoni ti chuanin ka soidu pakhat chu kan phone man te model thang thang ania a model zirin a in ziadan settings in ziadan hi adang ve thina chu wang chuanin tuna kaluna hauka in phone a in mulo ni chuanin comment section lama in lo soinga in phone zirin aludan in phone in ziadan anin zel don ania